in zavain che baivek ule thumal pani lek moi ka ti le ka du ka han soi teang happy Sabbath he thui ka soi thei lo renga ma se tu na chuan hlimna le phur na sa tak nen ka soi thei ta a topa chuan kong di ka kal veta kumsom nga parok chung zat chu thu tak laka ka tharau mi thi ti delina omani setana chuan he thu tak ropui tak hre thei lo tur hin ka mi ta ti dela ma se tu na ero thu tak chuan ne na achanga thu tak ka lo hreta setana chuan ti sual ni ka thil tum chu Mizo zo ka mu apia ka hena hian thu tak ka nei ropui lu tuk hi ka hril dona pathian zo ropui ro se Christian nu le pa thatak in kara ka lo pianga Sunday zing kara ka pianga ti chuan ni lai ni tlaya biak ina min hroi ngalani nili chaw upa kalani avangin engma ka redem lova chu min hril dan ni ma se ka hriat reng ero chu biak in atangin ka sailian ti hi ani biak ina ka in khom lo zat hi ka kut zung tang zat lek hi aniang pathian mangai em chung ko tangai sailian ka ni Sabbath ser kan ni lova baptist ko ran kan ni Sunday zantin le ni lai ni zana piangin kan in khom thin ti hi ka hret chiang a keipo pathian hnen a hlan kan ni bok no pangte kan ni lai atangin pathian kut chu ka chung anga ina om ti ga hria a kumkomi lek kan ni lain miswal ni in hrina chiang tak hi kanaya baptisma ka changa pathian chu ka pathiana ka poma kumkomi lek kan ni lain pathianin pastor ni turin min kauti chian na kanei to a oin min hril lem lo ma se pastor ni tura ko kanei ti in hria na kanei ni a chan chu pathian kut chu ka thin lunga a om tlat ani chu hrengreng chuin ka thang liana Christian background thatak kanaya ma se Sabbath chung chang ero ka hrelo hrim ani chon kumsom ni kan in pathian min ko na chu changin Bible college ka kala chu sovin degree te kanaya ti chon pastor na chu ka thokta ani tuna hin kumsom thum panga chungjat pastor na chu ka lo thok ve tareng mai ma se Sunday ko rana pastor kanaya kumsom thum panga zet ka thokane hemi chung hian thudik ne ka hriat chu ka soi thin ani ti chuan pathian min hruai zela kumsom poliliam ta akhan Huntsville Christian School kan din chota a Huntsville hi abul maya ok ut a om avangin Adventist te an tam hleya Adventist no le pa tam tak chuan an fa te school kalnan kan school chu an thlanga ka soi du chu kan school a khan pathianin aron ta ani a chan chu pathian thudik kala hriat lo avangin ani Adventist no pang tam tak chu kan school an kala kum engemaw zat chung no pangte chu uluk takin ka thli thlaya heng Adventist no pangten Saturday ni an ngai poimo em mai chu mak ka ti viau mai ni Saturday ni te chu luikal ni emo football khel ni emo ani thina wangin chu ti khopa an ngai thu tak le Sunday ni anin khom le ngai mi si lo te chu kanui anti zang reng hle mai ni ma se zirlai then khat te chuan min veina engemaw tak an nei aniang chu ka office a hian an lo kala Dr.Reggiea'n reilo te kan kom thei chengem an ron tia ke chuan in thei tu ke in tan ka kong khar hi engtik lai point honin om tin ka lo chang mai ni ti chon kum reilo te liam ta khan me che pakhat lano pang tak mai he ka office a chuan ron kala Sabbath om zia chu aron soya ke chuan polai takin ka lo ngai thak saka ma se ka thin lung ero chu ka hong ho lo PhD degree lai nei ka nia Paul som zir lai chawina pathian thua soi kha zom katum lo hrim bokani ma se pastor kani angin polai takin kangai thathunga ti chuan kan thuduna kan soya kanin hnialem lo athu soi thatakin kangai tha a engtik ni emo chuan ala Hriatthiam main ka ring ani ma se an chung ko chu ka chik chunjom zel thung ani ti chuan ka mu chhuwa tak chu chung Adventist chung kwa pathian in kan sukula aron da te chuan min mangai a min ngai sak a zaidam takin min dora anrin na chun nget takin andin chunjom zelani ti hi ka mu chhuwa chu ani tum kha chu zirtop ni tlaya hian basketball kan khela hun siam rem tu kan ni lo awangin Friday tlaya kan match tur chu atla ani basketball team zinga kan player nei thatber pakhat chu Adventist ania ti chuan apa chu alo kala zirtop ni chu hnuwa match su kan khelta ani ti chuan nitlak nan minute som thumemo minute som leave velemo alo omtia chuan apa chu lo kalin kanin khel laklo lai chuan afa pa chu ron hruai hota dai mai nei chu
chu thil thleng chu ka lo muk kar maya ke chuan biak in anin khom don awanga khatianga ti kha ani ti ka hria ka soidu tak zok chu he mi de chung khuwa hian pathian an hmangaya an thu soi chu an ring tak taka thu dik nia an hriata an kala hmangai na nen chu chu an ti ni ti hi ka hmu ni ne khat chu hepa afapa ron hroi tu hi ka hnena aron kala a ming chu gaizu siang ania then khat chuan in hremai thei an fa de chu kumruk vel kan sikul an local to avangin ti hian atia Dr.Reggiea'n nang le ke ni hian in kung ka ina that tak kan neya hun rei lote in kom na hun in pe thengem atia ke chuan theile tu ke in komang miang katiani le khabu chiar tir du de che kanaya kan chung ko chuan kan chiara a chunga thu jiak te hi kan ring tak zeta ma se ke ni po hi kan lo ti sol ve thei thawa engemaw hria dik tok lo te po kan nei thei aron tia ma se ani na taka chuan min thlem ti ka hriani ti hian a soi chhun zomba pastor of theology a PhD degree ineya kangai sang tak zet che ani hele khabu tumni pai thak to thu som pek ti hi i chiar du angem atia hi poi iti lo chuan han chiar la i chiar zo i mu dan soila diklo a omani chuan adik zo ka hriat theinan khongain min hril don nia atita ni le khabu ka chiar du nan min han fak der kual vel ani chu ke chuan ole lutuk tlat kalau chiar ngayang katia karil ru chuan an diklo na hril na chance thalo tuk ka nei ta ka tiril ru ani ti chuan le khabu chu kala a ka chiar ta ani chu avoi khat nan hele khabu hi ka chiar ta a thil pakhat ka han hril ang cheu ka han chiar chi chuan mak ka ti talu tu kani PhD degree nei maila tun main hetiang hi ka lo la zir ngai mi lo mai ka chiaran ema wangin ka hriat bel turte lo om takin ti in ka chiar non le ta a phek tin mai chu uluk taken ka chiara min hne ta em maya ke hi kalo dik lo ta zok ani yanga ti chu min ngai to tir ta ni chu ti chuan Constantine chanchin te ka ngai to chhun zoma Catholic ko hrana thil thleng tam takte kan lo zui ran dan te ka ngai to ta a ta chuan engemaw hriat fu lo ka nei niang ti in voi thum nan kan chiar le tiang ka tia ka chiar le ta ni ti chuan voi thum ka chiar zo chuan kanupui kan chiar tir ve tiang ka tia hele khabui ka chiar ti kanupui ka la hril lova ti chuan ina ka hona kanupui hnena chuan du tak hele khabu hian chiar ve te i chiar zo i mu dan min hril don ne ka tia chu zong chu hnena ka soi chu ani chuan ole atia phek za somni pari chaw cha ani awangin zan khata a chiar zo hwal vekani a chiar zo velea a reaction hriat tumin kalo ngak renga a chiar zo chuan le khabu chu a khupa ke chuan engei mu dan ka hantia ani chuan regi ngai to no ngai to hleinem hetiang hian eng vain nge kan ti lova ati ta ni chu ke chuan du tak eng vain nge hetianga kan omlo ti hi ka Hriatthiam bik lo ka han chiar non le ange o kan ti le ta ni chu thil zir hi ka chaklo tak zerani chuan he le khabu hi voi nga ka chiar chuak ta ani chu tuna chuan voi nge mozat ka chiar to a ma se hemi thleng hi chuan trum nga ka chiar ani ka han thrilang chu he le khabu hi le khabu ka chiar to a zonga thap berani Bible ti lawa le khabu ka chiar to a thaberani a chan chu he le khabu hian kami mal nona thu asoya katan chuan eng ani tlatani ti chuan voi nga ka chiar zo nu chuan kanupui nen chuan kanin ku a pathian hnena chuan lalpa du tak hun kha le chen he thudik kan lo hriat lo awangin min ngai damang che ti in kan tong try ta ani chu kumsom thum panga chung zet mi te hnena thudik lo kalo hril to a kathin lungena dik nia ka hriat chu ka hril ma se thudik lo kalo hril ani thudik lo chu thum le moi tak takin kan soi thei mai ma se chu chuan atidik chuang lo ti chuan kan nun dan in thak thleng hlok tur chuan du than na kan siam ta ani chu hei nun dan phung in thak thleng hlok na ani kan in khom ni thak thleng na ani mai lova kan nun dan phung zong thak thleng na ani chu minia tang chuan voksa ka ngei nga la sanga ka tuiti deuh te kai kuang te pathian tan ka ngei vek anga ani chu chu nun dan phung in thak thleng hlok ani for the Lord. Yes. Lifestyle change. he thudik Sabbath kan hriat awang hen kan phurem ema pathian in nisari ni chu thiang hlim taka ser turani di hrengreng ro
ti in ni danglam bikin asiama chu ni chuan atana kan nun kan hlara ni chuan pathian chu kan hne na alo chenga nga a mangai na chuan min tua manga kan ta na chin chi na nia tan min peta ani chu ti chuan ke ni chuan lalpa chu kan nun thleng turin kan du ani tin du thana kan siam ta kan nun pum thak thleng turin du thana kan siam ta ani kan nu nen chuan kan hlim ta em maya ma se har satna lian deuh kan nei chu kan hriat ang la hre ve lo ko hran en kol tu kan ni tlat ani chu kan buaina ani ma se ke ni chuan an ni po chu Sunday le kan hrilang tin thutluk na kan siam ta ani chu Sunday lo thleng le tur chu hun khir tak ani don ani enge ka soidon an hrelowa engtin nge min soidon po ka hrelok heklo ti chuan an hne na ka soi chu ka han hrilang chu kan thudik hriat chu hreve ngei se kan du boxia ti hian ka soita ani ka unau du takte u pathian chuan kan nu nen athudik min thrila sabat thiang lim taka ser turin min tia chu kan du to a kan nun dan phung thlak thleng vek kan du to ani chumi chung chang chu pathian in mitin nena puang chhuak ngei turin min du nin kan hreboka tuna tang chuan Sunday ser to lovin sabat kan ser to zok dona he kan du than hi min lo trom pui ve thei chuan kan lom em chewa in theilo ani point kan mangai vek tho chu ni ka ti ta nei chu enge an soidon ti ka reng lo ma se an zawai mai chuan pathian Ropui ber ro se pathian Ropui ber ro se Every one of them. min chu fakinom ro se Glory to his name. Yes. My. Thank my God. Praise his name, folks. ko han Every member single- zong te chu ka hne na chumi zan chuan an lo kala ka hne na chuan pastor gi I thil ti zong te eng wanga ti nge iti kan la hravek lem lo ma se I chungril tak atanga I danglam na hi kan muwa kan mangai chea kan pastor inia kan ring chea min kai hruai na a chuan kan zui zelang che an ti ta ani chu chumi Sunday atang chuan Sunday kan in khom to ngai lova sabat nia kan in khom train ta zok ani keina kan ti chu kan kai hruai mai ni chu kan tan chuan avahan lom te lun em thil pakhat ka han thrile te ang chu heta chuan sabat choma inin khom thina keini chuan chu kan ngak theilo zirtop ni niatlak rual hian sabat zan in khom hi kan tran to thina ni pathian hne na chuan lalpa he ni hi kan mangai ni he sabat ni hi ini thiang hlemani avangin kan mangai ni kan ti ni pathian zara he ni hi kan tan hlim na ni ania ti chuan kan ko hran chu kan thang chho ta zela karin dan chuan kan ko hran chu kan ke chiat karinga ma se kan thang ta zel zok ani chu ka hun atop don to awang ka soirei to lawang kumsom pole liam ta khan Christian school mangin bul kan trana chumi ma po chon pastor na rei takalo thok to ani Christian school kan din khan ka hran din kher karil ro omlem lova Christian school thatak din mai tum kani ma se kan school no pangthen khatte chon Bible study in yang u anti thina wangin Bible study mitlem tenen kan nei ho thina ko hran mo phurna sang tak nei le school en kol kop hi ka du vak lova fiam thuin kan omna khuwa pastor dang ta hena chuan ka soi thina pastor zinga hian kai chau hi ko hran thang na salo tura tong trai kan mai theini tin ka soi thil ni chu fiam thuin ka soi thin ma se chu ka thil soi chuan pathian atilong oilo ti ka re chuaka ni kha chu tharau thiang limen ka thin lunga hian chiang takin regi kha thu ko vai khat ma soi to lo turin ka du che ani achan chu hei hi I ko hran ani lova ko hran hi I suata ania thangzel turin ka du ani ti hian chiang takin ka thin lunga hian aron ri dot mai ni chu ke chuan chu ta tang chuan ka soi to ngai lawang lalpa he ko hran hi thangzel ro se ka ta ani chu ti chuan ke le kanu pui chuan sabat aron thlenin thei to pin pathian chu bai bukin kan choi moya thudik zong la sakim vek lo mo ila kan thin lunga dik nia kan hria chu atha theyang berin kan soya chu tinga kan ti zel ta ka chuan kan ko hran chu lo lian zelin alo thang ta zela kan biakin chu hetiang anga lian chulani lo ma se eng tik nia mo chun ala lian thuai don ti hi kan thiani alian thuai don ani a chan chu kan pun zel wangani kan khat to a mun sang atangin anron lakal bel zelani ato bertana ka soidu chu
in chunga ka lawmani mi te hi pathian thudik hriat chakin an tui a hala nang ni hi thudik kol tu te in ni he ko hran hian thudik anei ni Adventist te he ko hran min hruai lu avangin pathian chunga lom thu ka soya pathian in pon Hriatthiam the ka omle nun dan dik takanung thei turamin pui awain ka lom emani mimal takin ka hrevek lem lo cheu ma se engtin nge miten an thlir cheu ti ero ka hria a Christian khovelin engtin nge an hmu cheu ti ka hria a kan hmu hniam thin zia cheu a kan tek ka hanti an hmu hniam thin zia cheu ka hria ni an thurin adik lo cult ania an kal sual tia min an soidan zong hi ke poin kalo soi ve thin dan cheu ni ma se pathian chuan thil mak atia voina chuan in zinga kading tareng ane hi pathian ropui ber ro se pathian in mal som vek cheu ro se in chunga kalome pathian choi moin om ro se pathian hi athani Sabbath chibai vek ule